chibai vek ule thon thu thai nen kan lo le le ta kan thon thu ngai thlak tur hi mei che pakhat khongai thlak tak mai shin nun bum bau em lo tlin na lo chan chau dan chan chen ania kan ngai thlak ma in kan channel hi khongai amin lo subscribe saka min lo share sak che turin kan song masa chewani mei chenau pang hi kho pakhata hian achung te anu le pa te nen hian an khosa a chu mei chenau pang te chu ziak lama hian atui em a kumruk mi le kani chuan sajupui thon tho hi aziaka azia zo chuan hlim em in anu bula kalin a thon thu zia chu an chil vela anu chuan alo hlim puin alo lom pui thiam em a ziak le zel tur te chuan alo fui ve boka school vela chuan mizak zum le midang terwal pol em lo hi ania thil han swang to avela ngai to ana kom mel pa a anoi buka han zia vel chu nuam ati chin hle a hunte alo kal zela kum som panga alo ni chuan van duai thak takin api angai nat em le ama duat em tu chuan aboral san hlau maya chutia api in aboral san kho har po ala re ma chuan van duai na dang bok chuan annuna thla aron zar le ta apa nen anin kar a thalo chhotrana anu amangai em chuan thwak lama natna lo nei hlau mai ni tin mai chuan anu chuan niam lama pantual tuala reilo te a aboral san vele tamaya api in aboral sana chuta ama mangai em tu anu aboral le zel chu sha thiam har ati in awan doi na to chuan ashok em a apa nen anin karin that lama pan thei bok si lawa she om ati chin hle ani hunte ni te aliama ni khat chu local newspaper pakhata hian naruak pakhat Portugal English teacher and du thu chuan amit ala em a nun tharabul chan chu adu berani ti chuan chu na zom tur chuan Portugal lam chu apanta a zerte tu na chu achelta ani chutia hunte an man chho ve nok lai chuan ni khat chu bar pakhata hian TV journalist pakhathi atong fu hlau maya an hanin mel shata anin kom chho chuan English novelist Jane Austen chu an ngainat em alo ni ve a chuta tang chuan anin mil chho don riawin an sha a hun mandun te chu nuamanti in anin thalhel chho em a anin ngaina chho ta viau mai kumalo ve meu chuan in nei hial an lo du ta a anin nei ta ani anin nei changa akum le a chuan fanudu tak mai hi an neya an lim chho em ma chutia hlim taka hun an man lai chuan apasal mi chia chu adang chhota a apasal chuan kutte thlakin ati du da chhota em a atopa phei chuan ina changa hnot chuak ta hiala afasen te nen chuan chu khopui chu lungai em in an chwa san le ta a na anei lawa state benefit sarkarin nu naw nei te achan puina nen chuan andam kho chuak ve sham ani amang angin ahun ton me chu sheom ati ve em a re thei takin anaute chu akhosak puya in lua man pek tur po nei lawin achan nu in apek sak khial te angai chin ani are thei em awang chuan eile in tura po a in sheng na sa em a anaute in chotui tak a ei thei nan cho ngei chang po atama heng a har sat na zong angai to chuan engma lo mai mi hlo chama a inda a abeidong em chin ani a har san na to tela chuan kyan zai reng arel si lawa depression hial ani chopha ta a tam kho chuak turin be seina reng ani to lo mani in ti hlum hial atuma ma sewa nei thak takin afanu chuan be seina thar apeta a afanu asha chuaka midang puina zonga tam kho chuak le turin be seina tlem ani chawle chanta ani mana alo tui em na chin thuziak lama chuan akir le a thei top chua in chan ala le ta a novel zia chu achan chho le ta ani adokana thu te an zia lai chuan engkim mai chu thei hilin athil zia chuan rilru apechina cafe chu an ha tho na mun ber ni in a thok tu ten an no chwa mai lo nan coffee no khat te lek chu a order ve china ti chuan a novel zia chu chapter thum lai chu alo zo ve ta a thon thu chu publisher hne na athona ma se an lo hnol chiang hle
midang hne na athon le a chuta po chuan nol ani le a mailbox chu nol na le kha thonin a khat ani ber publisher som panhi lai hne na chuan athuziak chu athona ma se nol alani zel chuwang chuan a inrin tok na te chu a cheta a beiseina eng a hmu ve chuna po nol alani fo mai chu shathiam har ati in vanduai eng ti chho tan le ani ni khat chu Bloomsbury Publishing Company an editor chuan a lekhabu chu chiar an tuma vanei thak takin abula chuan afanu kumriat mi lekte chu alo omve a chapter ma saber an han en chuan adang chiar le zel chu a chak ta a chumi awang chuan apa chuan lekhabu chu publish rem atita a ava be popa ma se editor chuan be seina ane sang lo hle a no pang du thu sam ngai ruat na ringot thu jak chuan engma athlen lo tur thu le nadang chazok zong turin thuron alo pe a kum sang kha zakwa som kwa pasari alo ni chuan kum som tum pakhat mi ni in a novel ma saber Harry Potter and the Philosopher's Stone chu copy sang khat an publish ta a le khabulei tu ten an han chiar chuan be se a in le khabulei du chu an ron pung na sata hle maya copy chu an siam bel chhota char chara thanga alo ral meu chuan chu le khabu chuan the Nestle Smartest Book Prize di in award adong ta hial ani chuta chang chuan J.K. Rowling chu mei thai re thei tak depression le na po nei lo state benefits anung ve chok chok chu Harry Potter and the Philosopher's Stone le khabu khovela shal kal ber le larber ziak tu alo ni chhota ani tuna chuan series pasari lai chwa to in copy millions ali somnga lai shal ani to a ale khabu besian movie te po an siama hei po hi a hit le a $7.7 billion lai mai box office atang po in an lalut ani kumsang ni pali a chuan Forbes magazine chuan J.K. Rowling chu le khabu ziak achanga billionaire masaber a an puang ta ani ole ngai thatu te tuna kan chat mi hlotling tak tak te hi zan khathil tua ol sam taka hausa an nilawa J.K. Rowling nge po a har satna to te kha anamai lawin a hlo cham zinzia po kan chat theu to kha har satak chunga abe ve fan na ra amu ania kan nun cheu nen hante khinta ila tuna kan din munte du thu sam lawin har savyang ma se kan be chang swan atopa engemo kongjong tala hlotlin na kan chan nge be se chewang o kan channel lo thlir tu zong te du sakna kan hlan chewa hun har sa kan ton te minti chak tuwa kan mana rabi poimo taka kan man cheu thei nan pathian mal som na lo tong nge yang cheu motui mangcha ni man nuam vek ule